Oh, alom ome. Hey, MNYF headquarters hi suai tu tharten kan suai thara kan real ruwa hetia tram tharte kan han ni vea suai tu tharte mo purnat kan lak dona hian kan thopui tur kan GS te kan secretary joint secretary le ngani chief organizer ti te deputy chief organizer te headquarters ani na nei te hi tram tharani angin in tuai tharna orientation course nei la tha kan tia in party arong kan bolna te kan ram kan namta arong kan bolna a hriat om chin kan party thu thung te kan party dan le train kai thuina te kan throi tu te nan hriat tha kan tia kan tin chu mai pialama tun lai issues lar zual kan han zirtlana thudik tak te kan throi tu te nan hriata chu thudik chu mi puya party mi te mai ni lo Mizoram dung le wanga mi pui te nan hriat theina na pudar tua po kan throi tu ten tan thei a tha kan tia chu wang chuan rampum huwa pa MNF headquarters a throi tu chin te voina kan kal khoma kan thil tum po engani mumal takarun address thei tu tur resource person te po kan soma kan in hetia kan han hu mai dana chuan attendance throi tu kal kan tha tin kan resource person tu te point kan beisei angin thutha tak tak kan momo tak tak te min hrila tin kan khwal lian Dr. Aral Thanglia kan senior vice president point aton hriat tam tak le engani voina kan thu pui nationalism chungchang te social media chungchang te tunlaya kan peace accord le kan memorandum of settlement le ina kan ramtan hong tha ani chungchanga te kan inzir tlanga kan lok puin kan hria enge mo movement zong le enge mo zong rel thuk tak chu kan nei lawa tuna hian sarkar kal dani kan sir ve ringa kan hun masalama te po sarkar en thil thati chu kan puan chhuah puya kan puan chhuah saka lom thu te po kan soya tin sarkar ina ati om takati lo tak tak hi hi Mizoram mi puin kan hu vek maya eng chungchanga te hian mahan lak deuh te chu ngai tuana chuana oma ma se thutu na mumal tak hetia public han puan tur chu kan la nei chia lowa kan sarkar fakat tulchon kan fakanga sarkar soisa tulchon kan soisa langa dowa tul point kan dowanga tin chutia zel chuan kan lak tum kan ni atuna chuan zirtom di program tur chutianga an puan chwa fak tur chu kan la nei love pathian zara cái chuyện mà cái này lâu mà sẽ pathian zara le kan MNF general headquarters kan try to te zara thalai try to te hi kan nei tha tin MNF shrim hi thalai lawa po a membership zong han ngai to point a mai chela ma te pon nenga a senior front lama te pon nenga headquarters le a member shrim ma mitha tamna party ania kan thalaya po hian ka obi puite rampum huwa pa po ton hriat nei tha tak tak tin kan GS te kan secretary rual te joint secretary le he ta organizer te mi tha hi arin khum khom tam hian ka hria an ni han thei to pan chua tan kan lak tlana chuan kan ho tu te kai hruana hnuaya thalai te hian danglamna tam tak kan thlen thei ka ringa chu tiang tur chan phur takin kan in ti khoma voina po hian kan beisei ai tam tunlai ami kan trula atiang han kalkhom politics til han kalkhom te ya ul ai lo ti kan hria ma se kan beisei ai tam te mai kan throi tu te anon chhawpchhuah ka an lom hlen ni okay pok lo me